LV Entertainment thlirtute chi bei leh vek ule. Hindi film kan en khat tawh bawk a, tun tum chu Tanvi the Great tih hi in en ho teh ang. Tanvi the Great film hi director leh actor Anupam Kheran a tunu Tanvi hringnun beh chhana a siam a ni a. He film a thil thleng zawng zawng erawh hi chu a taka thleng vek a ni lem lo. Kum 22 vel khan Dehradun a sipai captain pakhat Samar Raina leh Vidya Rainai te nupa chuan fan neih dawn avangin an inpuahchah ru nasa hle a. Tluang taka fanu hmeltha tak mai Tanvin neih hnu kum 20 sawmah pa ber Samaran a post chak em em na Siachen tlangah post a nih tur thu a dawng hlauh mai le. Chuvang chuan an kona Siachen lam a pan hmain a fanu Tanvi nen bye bye pawh ti duh loin Jai Hind tih ngatin an inthlah liam a. Tichuan Samar chu an hotupa Major Srinivasan rualin Siachen lamah a kal nghal. Chutia hlim leh lawm taka an kal lai chuan Samaran a nupui fanaute call a dawng hlauh a. A fanu Tanvi the Great tia koh kher nen bye bye tia inthlah lo a, Jai Hind tia an inthlah thin dan te pawh an hotupa Srinivasan a hnenah chuan hlim leh lawm taka hrilhin Tanvi thlalak te chu kawh hmu a. Major Srinivasan a pawn titi pui zelin an chhungte chanchin tlangpui chu Siachen thlen hma chuan an inhriat tawn sak deuh vek titi a. Mahse vanduai thlak tein Siachen thlen hma an lei zawh lai chu a lo puak thuai mai le. Chu lei puakah chuan Samaraina pawh a thih phah a. A fanu hmangaih em em Tanvin a tawpna atan Jai Hind tia a thlah liam mai ngai ta a ni. Tichuan hun te liam zelin kum 15 hnuah Tanvi pawh a lo nula tawh hle a. Nula ve uai tawh mah se a nu kaihhruaina leh enkawlna erawh kawng tam takah a la mamawh tlat mai. A chhan chu pa ber Samaran Tanvi the Great hi danglam taka piang a ni tih a hriat angin autism nei, autistic, a ni a. A hmasain autism chu eng nge a nih tlem a zawngin tarlang lawk teh ang. He film an lantir dan chuan autism hi kum naupang tea an mizia leh chetzia atangin hriatthiam leh hmuhthiam awlsam bik a. Mi tam zawk chuan natna angin ngai mah se, Tanvi hi chu amah hmangaih leh hrethiama duat em em tu a nun a enkawl thiamna zarah mi danglam pawimawhna in ang ve tho nei, different but no less an ti angah a inngai thei hlauh mai le. Autism nei nge vei kan ti ang? Autistic an tih Tanvi ang te ho hian tha tak enkawl an mamawh bik em em a. A chhan chu naupang tam zawk angin an pheikhawk hrui awlsam takin an suih thiam lo a, duh bik naiin an khirh hle bawk a. Chu bakah mi tam zawkin hotea an ngaih pawh anni tan a harsa thin a ni. Hei vang hian Tanvi nu Vidya pawn a kuah chak apiangin permission to hug tiin a phalna dil hmasa thlap thin a. Chutia hmangaih taka an in enkawl chhoh zel vang chuan autism nei te chanchin pawh a nu Pi Divya hian a zir chian theih phah hlauh mai. Chu thil zir chhuah atang chuan khawvel hriatah autism chanchin te ziakin a tlang zarh a. A zirmi ten an lo hriat hnuah Pi Divya chuan World Autism Foundation hmingin sap ram kohna a dawng hlauh mai le. Chuvang chuan a fanu hmangaih em em Tanvi chu a pu Colonel Pratap Raina inah a dah mai ngai a. Kum 15 vel an inhmuh tawh lo vangin Tanvi chu a pu bula awm a hreh hle a ni. Mahse nu hnathawng ngaih pawimawh sak ve vangin a pu ina khawsarih tur chuan Lansdowne lam an pan dun a. An thlen tep lai chuan Pu Colonel Raina chu kawt laia bawlhhlawh paih thin mipa pahnih ten an lo khawih hrep mai le. Chu chu a monu Vidyai leh a tunu Tanvi ten an lo hmu hman a. Tanvi'n a pu chu a ngaina tlat lo. In an thlen hnuah pawh a pu Colonel Raina'n nui hmel a hmuh hma chu inchhungah a lut duh miah lo a. Phalna lam hmasa loin Tanvi chuan engmah ti ngam lo tlat mai le. Chuvang chuan Pu Pratap-a pawn chhungkuan nihna phalna dil thlap thlap a ngaih loh thu hrilhin Tanvi chu a pindan tur a kawh hmu a. Mahse Tanvi chuan ka pu tih a la ko duh chiah loin Colonel Raina tiin a ko tlat mai. A pindan tura va lut chu a lo thawpik thlak deuh nge ni, tukverh awm pawhin tangkaina a nei lo tiin Tanvi chu a lo tap chhuak lek lek a. A chet buai vak takah chuan a nun theihtawp a hnemin a thlem dam hnuah. a pindan duh ber an thlan tir nghal. Chuta tang chuan Pu Raina pawn enkawl a harsat tur zia hrethiamin a lo huphurh lawk hle tih hriat a. Chuvang chuan a nu pawn ni hnih thum hnuah ngai a nei ve mai ang tiin a hrilhfiah nghal. Chuti lai chuan Tanvi chu a pindan tharah amah chuan lo hmuh thin vaki mawi tak pawh a lo hmu leh thei a, a hlim tawh hle a ni. Mahse zanreh ei hunah Pu Colonel Reina ei siam te chu Tanvi'n a ei ve thei miah lo mai le. Thlai leh thei chiah a ei thin avangin Pu Pratapan a hrethiam lo deuh a, duat taka bar luih tum ta. A lo duh loh tlat avang chuan Videi enkawl seilen danin a zir loh vangah ngaiin A fapa boral ta Samara tet laia ei tur an barh luih ang a, barh lui tul chang a awm thu te chu Pu Pratap-a'n a hrilh a. Mahse Tanvi hi i fapa Samara ni hleinem tiin Vidya chu Tanvi pindan lamah ei tur nen a lut nghal. Chumi zan chuan Pi Vidya pawh a chau ve deuh nge ni, a pasal Samara pindanah lutin a nunhlui te chu ngaihtuah chhuak a. A tuk zing atang chuan Pu Pratapa pawn a tunu Tanvi ei leh induh zawng te chu a lei sak ngai tlat mai le. Tichuan a nu zin hmain Tanvi music class kalna turah pawh Pu Pratapa chuan a va lenpui a. Music teacher Pu Raja Saba hmaah Tanvi chuan zawh ngai loin music rimawi ngainat zia leh pawimawh zia te chu a sawi nghal mawlh mawlh a. Thu ve phawt tur an tih pawn Tanvi chu a thu duh tlat lo. Chuvang chuan Raja Sahab-a'n hla mawi tak. Man chala manva teri na maan re tia sign bul a han tan a, a hla sak ang chiah chiah chuan Tanvi pawh a lo zai ve thei nghal. Heta tang hian Tanvi hi Mi tih dan ang zir thiam thei leh rimawi ngaina tak a thil tia hlawhtlin ngei tum mi a ni tih Raja Saba pawn hmu thiamin a ngaina tan tih a hriat hle a. Mahse Tanvi mizia chu mahnia kum tam tak lo khawsa thin a pu Pratapan a ngai thei lo tlat mai le. Chuvang chuan Vidyai pawn ngaidam a dil sak zel a ngaih pha. Pu ber Pratapa pawn a monu chu a zin hun sawn hla turin a hrilh tawp a. Khawvel pum huapa zirchianna thil ni vanga a sawn hlat thei loh thu Vidian a hrilh chiah chuan mi pangngai lo enkawl a huphurh zia sawi pahin a fapa boral hnua an indan daih chhan a hriatthiam loh zia pawh Pu Pratapa chuan lungawi loh hmel takin a hrilh ta. Chuta tak chuan Tanvi vangin a nu leh pu te chu an inhauh phah hrep a. Tlaiah an nufa an thut dunna an inhauh chhan kha Tanvin a hriat duh takah chuan a nun a hmangaih vang chaw nih thuin a chhang mai. Tichuan a tukah Colonel Raina pawh a mang ang ru deuh nge ni, a thianpa Brigadier Joshia a va pan tawp a. An harsatna te an sawi dun hnu chuan Colonel Raina pawh inthiam lo deuhin a fanu Vidyai hnenah ngaihdam dil chiah loin an zin tur kha thu lo tura duh thu hrilh nghal. A hmel leh chet zia atangin Vidyai pawn a hrethiam vek a, chuvang chuan ngaihngam takin a fanu Tanvi chu a pu Colonel Reina hnenah a hnutchhiah ve thei dawn hlauh mai le. Tichuan Vidyai chhuah hmain Tanvi chuan a nu chuan a thlawhna number leh hun engkim a nei leh indawn tur thlengin a lo bai hat vek a. Chu pawh chu pu Colonel Reina tan chuan inzirna tham a tling tlat mai. Engpawh nise hmuhchhuah thar neih zel beiseiin A fanu Vidya kal liam hnuah a tunu Tanvi chu exer lakpuiah a sawm a, Tanvi chuan lo duh reng reng lo. Chuvang chuan a pu tlan hun darkar hnih chhung chu a duh danin in a lo sawi danglam a. Thutthlengah te pangpar khawi pawn ami lo dah vel nuai takah chuan a puin a remtina tel lo chuan engmah a tih theih loh thu hrilh ta. Chu veleh ka thei reng alawm tiin a pu dahsawn pawh a dah let leh ngat a. Nang pawn hei hi kan chhungkaw in a nia, phalna dil thlap thlap ngai lo tih kha, tiin Tanvi chu a tang ve tlat mai le. Chuvang chuan a pu pawn a zalenna hun a tawp tawh thu leh engkim a thu lo a ti lo turin hrilh a. Awle tiin a hnu lawkah Raja Sapa class ah eng thawmhnaw nge ka hak ang tiin a pu chu zawt nghal. Heta tang hian Tanvi pawh a uang ve thei hle a ni tih a hriat a. A ei duh zawng te pawh khirh viau mah se in khatah cheng a in enkawl reng an nihna Pu Tu na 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 chu Vidyai puihna zarah an in man chho tial tial mai. Chutih lai chuan an music teacher Raja Sapa pawn a lo ngaina ve tulh tulh a. Tanvi chuan a pu ei tur siam pawh tui takin a ei ve thei tawh hlauh mai le. Chutia Tanvi leh a pu Colonel Reina te hlim taka len dun lai chuan sap ram lama a nu Vidai pawh an hotute hma a lo che tha zel a. A fanu duat Tanvi vanga helai hmun thleng thei a ni tih a theihnghilh ngai lo. Chutih rual chuan a fanu Tanvi leh a pu te pawh an lo bazar dun a. Tanvi thil tih tlak palh Brigadier Josiana lo chhar sak takah chuan Tanvin thuru ka hrilh hlauh mai le. Chu chu hetiang dawr lianah hian thil chhe hma tur chu ban phak leh langsar an dah thin thu ni a. Mahse Pu Josia pawn thuru ka hrilh ve nghal. Chu chu hetiang sipai dawr canteen ah hian an tih ve loh thu ni tlat mai. Chutih rual chuan Colonel Reina pawh lo lang ve lehin an thaw ho lai an inkoh dan te pawh Tanvi chuan a hriat pha. Brigadier Josian koh dan Tiger tih chu a pun koh dan ai main a duh zawk tlat mai le. Chuvang chuan a tuk hriat rengna nia Tanvi pawh hruai ve turin Pu Josia chuan a hrilh a. A hrilh angin sipai huaisen tak tak te chawimawina hlanna Tanvi pawh a pu nen a tukah chuan an kal nghal. Chutia sipai huaisen chawimawina an hlan lai chuan Tanvi'n a pa pawh sipai nih thu leh mi huaisen a nih leh nih loh Brigadier Josia hnenah a zawt tawp a. Sipai form ha thei tawh chin phawt chu mi huaisen a lawm an nih vek tia Pu Josiana chhan hnuah chuan engah nge ka pan chawimawina a dawm ve loh tiin Tanvi chuan a zawt ta chat mai le. Chhan ngaihna vuk an hriat mai loh laiin a pu Pratap-a'n a hruai chhuak daih a. A pa Samara hriat rengna thingkung an phun sak bulah hruaiin sipai martar te hriat reng nana an thil tih thin te chu Colonel Reina chuan a hrilh tel nghal. Chutia Tanvin a pa thingkung a hmuh takah chuan kuah chakin a kuah nghe nghe a. Tichuan chumi zan chu Tanvi hian eng emaw a hriat ni, a pa ngai deuhna pindan a rukin a va lut a. Darkar eng emaw zat awm a, a pa thil pawimawh vel te a enkual char char hnuah pendrive a hmu hlauh mai le. Chu pendrive ah chuan a pa leh a pi te boral hma hlim takin an khawsak ho dan te pawh a hmu vek a. A thil en theih zawng zawng zingah chuan a nu leh pa te inkawmna khan a rilru leh ngaihtuahna a luah nasa hle a. Chuvang chuan a pu muhil lai va kai thoin sipai a tan duh thu a va hrilh nghal. A hrilh angin a tukah a pu ruala exer lak a tum ve a. Tichuan Tanvi thil tui thar chu a nu Vidya hnenah Pu Pratap-a'n a hrilh nghal a. A nu meuh pawn sipai tlin harsat zia a hria ang a, nakinah thil dang a tui chawp ve leh mai ang. Aw e tih sak mai mai rawh tiin a lo chhang awlsam phian mai si. Mahse tukah music class meuh thulh phah dawn takah chuan a pu pawn sipaiah a tlin theih loh thu a hrilh tawp a. Engah nge ka tlin theih loh bik ang? Hmeichhia ka nih vang maw? I pu sipai nia, nang leh ka pa pawh sipai nia. I thlir dan a dik lo lutuk, a tha zawng a thlir ngai lo. Mi negative deuh te bulah ka nu pawn awm tam suh min ti sin tiin a pu chu a haw pui a. A nu nge nen a pindanah Tanvi chu a main a phun char char mai. A phun reh deuh ta maw tia Pu Pratapa chuan a va thut chilh a. Thiam ang tawka hrilh pawn Tanvi chuan a tum ngai a la tum char char a. A nu zirtirna angin mi danglam bik a nihna chu thil ti ve thei lo anga inngai duh bik thak loin a chhuak tau hmak a. A pu pawn lo chik ve deuh rengin luhkan pawikan tha thei lo a, engtin nge sipai training ve thei ang a ti ta. Chu veleh hnawksak vang alawm tiin Tanvin a chhang a. Sipai hringnun phei chu he ai let zah tamin a hnawksak asin tiin a pu pawn a hrilhfiah nghal. Chuti chung chuan hmachhawn theiah a la inngaih tha al avangin tha taka luhka kan thiam phawt turin a pu chuan a ti a. Tanvi chuan a pu hmu lai tih a duh chiah lo nge ni. Thil harsa ka tih hmain ka nun eitur min siamsak thin tih pahin a pu chu eitur lei turin tir chhuak phawt a. A pu ka liam hnu chuan mi tam zawk te kan dan ang a, kan ve thumin a bei ngat ngat nghal. A taksain a tih ngai loh harsa taka tih ṭal tuma beih ngat ngat lai chuan nikhaw hreloin a tluk pha a. Damdawi ina lo harh chiah chuan a haw theih nghal mai avangin Brigadier Josia te pawn an haw san mai a. A puin damdawi in bil vel a buaipui laiin pawn lamah Tanvi chuan sipai training lai mipa pakhat hliam hnen atangin a training na hmun tur Major Academy an tih SSB, Service Selection Board, chanchin chu a hre thei hlauh mai le. Tichuan a tukah a kal nghal a. An SSB trainer Major Srinivasan a buai lai nih vangin Tanvi chu haw tir turin ti a. Mahse Tanvi haw duh lo chu a lo kal chhan a zawt ta. Sipai tan theih nan SSB training duh thu sawi hnuah Major chuan a tlan tir chhin a, hah tawk a lo let chiah chuan midang anga sam tan ve turin lo ti tlat mai le. Ka nun van tirh koh ka na ber ti alawm tiin Tanvi chuan a sam a tan ve duh lo a. Chu veleh varak ang mai tlan thuak thuak tan sipai a tlin thei loh. Keite anga tlan chak a ngai. Ka bulah kher ngei lo kal tiin Major chuan academy danga zir turin ti hmak a. Mahse Tanvin, Major Srinivasan a rin tlak zia leh thil tha tih te a lo zir chian zawng zawng te bakah a ke bai chhan an chet sualna truck number thleng sawi chhuakin Major Srinivasan pawn mi danglam tak a ni tih hrethiam nghal a. An chet sualna truck number te thleng a hriat theih chhan Major in a zawh chiah chuan truck ah khan a pa Captain Samar Pratap Raina pawh a tel ve thu Tanvi chuan a hrilh ta. Chu veleh Major Srinivasana chuan Tanvi pa nen an hun tawp hman dan kha chiang takin a hre chhuak zawk a. Naktuk atang lo training ang che tiin Tanvi chu a phal sak hlauh mai le. Chumi hnu chuan a pa kha mi huaisen a ni leh ni loh Major Srinivasana hnenah chuan a zawt a. A huaisen thua chhan hnuah Tanvi chuan engtin nge hriat thei a tiin a zawt leh nghal. Chutah chuan Major Srinivasana chu inthiam loh hmel takin an chet sual laia a dam khawchhuah theih bik chhan a nih dan Tanvi hnenah chuan a hrilh a. A lan dan chuan Tanvi pa Captain Samara hian Major Srinivasana ketliak che thei lo chu a lo chhan chhuak hman niin a lang. Chuta tang chuan Tanvi pawn a pa huaisen zia a nu leh a pu te bakah Brigadier ten an sawi kha a dik hle tih a hriat chian phah hlauh mai le. Tichuan ina thlen veleh hmanhmawh tawkin a pu ko chhuak vat a. Thawmhnaw dawrah a form lei turin ti ta. Major Srinivasan-a'n a hnuai training a phal thu Tanvi chuan sawi mah se puiin a rem ti thei ngang lo a. Chuvang chuan Tanvi chu lungawi lo leiin kein a haw tau hmak a. Chumi zan chuan Major Srinivasan-a hnenah Pu Colonel Rena chu va kalin Tanvi chu autistic a nih vanga Indian Army-in a lak theih loh dan hre ve ve nihna Beisei bo beisei tir lo turin a va hrilh hmak mai le. Chu pawh duh tawk loin a tukah an music teacher Raja Sapa hnenah Colonel Reina chuan a harsatna a va thlen a. A fanu Videh Sap rama hnathawk mek hnena a hrilh ve leh pawn Tanvi chuan engpawh hmachhawn dawn se lo mang anpui lutuk lo tur leh en liam mai turin a lo hrilh daih a. Chuvang chuan a tuk zingah Tanvi chu training turin va thlah ta. Chutih rual chuan a form hak tur pheikhawk thlengin a pu chuan a lei sak vek a, Tanvi hlim lutuk chuan lawmthu hrilh nghal. Major Srinivasana Academy-ah chuan autism nei awm chhun ni mah se, a zirlaipuite ang tho a zirtir a ni a. A bik a zirtir uluk bik emaw chu Major Srinivasana chuan a duh tlat lo. Midang anga tih theih loh erawh a tih ve theih nan tha taka hrilh leh zirtir a ni a. Major Srinivasana pawn a ruk chuan a veng uluk bik tih a hriat reng mai. Chutia nitin training hahthlak tak tak a neih takah chuan inah pawh Tanvi chu mu thlu tan a. Chuvang chuan a pu pawn a ngaihtuah deuh nge ni, nikhat chu a va en ve a. Mahse Tanvi chuan lo hnawt haw daih mai le. Tichuan a hnu lawkah an music teacher Pu Raja Sapa pawh lo lang vein a lakah beiseina sang tak rimawi khawvel lama lo nei dan te sawipuiin thlem chhuah a tum a. Mahse Tanvi chuan sipai a nih hma chu zai lam hawi a tum rih loh thuin a chhang tlat mai le. Chuvang chuan sipaiah tling thei lo ta la engtin ngei tiang tiin Pu Raja Sap an zawt ve leh a. A pu ang tho a rinhlalhna khat a ni tih Tanvi pawn hrethiam nghalin chak lo niamin an ngaihna lai tak chu a chakna a nih zia leh a pa koh dan Tanvi the Great kha vawn nun tlat a tum thu te chuan chhang ve leh nghal. Chutih lai chuan Pu Colonel Reina pawh a thianpa Brigadier Josia te inah va lengin Pu Josia fapa sum ringawt a chilh nen an inkawm hrep a. Chutia ram tana inpumpek te aia sum hlut zawk zia Pu Josia fapain a sawi vak takah chuan Colonel Pratap Reina pawn a tunu Tanvi hian Kawng dik leh tha a zawh zawk a ni tih hriat rukna neih tir hlauh mai le. Tichuan hun te liam zelin Tanvi leh a zirlaipuite pawh Major Srinivasanan inelna thianghlim taka buatsaih sak thei tawh a. Chu inelna neihna kawng hrang hrangah te chuan Tanvi pawh tanpui ngai miah loin a thei ber te zingah a tang tawh hlauh mai. Inelna tawpah chak zawk leh thleng hmasa ber angin lang mah se, Pakhatna nihna chu an hnunga mi chiah te hnenah an major chuan a hlan daih a. A chhan Tanvin a hriat duh takah chuan Tanvi leh a pawl te hian an zinga mi pakhat a hnung ber ami chu Ngaihsak lo a an lo tlansan vang a lo ni tlat mai le. Chuta tang chuan Tanvi pawn Indian Army sipai entawn tlak leh ropui tak ni tur chuan mahni hmasial taka thiante thlahthlam loh tur a ni tih a hriat phah a. Tichuan chumi zan chu Brigadier Josia te sawm angin an in lamah Pu Reina te putu pawh an kal ve a. Chutah chuan Colonel Reina beisei loh deuhin a tunu Tanvi chu mawi takin a zai ta. Kalkhawm te pawn hlimpuiin an lo lampui a. An music teacher Raja Sapa phei chuan a lo lawm fal bik nasa mai. Mahse tuk zing chu Tanvi te training na bul khamah scooty pakhat vangin Raja Sapa chu a thlawk liam tep a. Nikhua hrelo a awm lai chuan Major Srinivasan-a'n a pan vat a. Mahse ke bai vain Tanvi pawn lo tanpui tum nghal. Chu chu Major-in hmuh rualin tumah zu kal hnai lo turin thu pe a. Chuti chung chuan Tanvi chu kal luiin a thih pawh pawisa lo chuan a zu chhan chhuak thei hram a. Raja Sapa kar liam hma hretin Tanvi chu an Major chuan lo pawt chhuak ve hman hlauh mai. Tanvi chunga Raja Sapa'n lawmthu hrilh mawlh mawlh hnu chuan a zirlai puite pawn kut an lo beng dar dar a. Mahse an Major chuan thupek a zawm lo vangin Tanvi chu an academy tan hnawt chhuak nghal. A chhan chu Indian Army danpui a bawhchhiat bakah A zirlaite zawng zawng himna chu a kutah awm vang niin a lang. Major tan pawn harsa viau mah se hun tha anga ngaina hnawt chhuak lui tih a hriat reng a. A pu pawn hrethiamin Major hnenah a va leng ta. Major chuan ui tak chunga a hnawh chhuah ngei ngaihdan leh a pa Captain Samaran Tanvi chu The Great tia koh tel kher chhan pawh mit ngei a hmuh dan te chu fak chungin Pu Reina hnenah chuan a lo hrilh a. Chutih lai chuan Tanvi nu Vidyai pawh khawvel ram hrang hrang te thawh hona World Autism Foundation ah chawimawina hlan a ni hlauh mai. Chutih rual chuan thusawi tura hun an pek laiin tun dinhmun a thlen theih chhan a fanu Tanvi Autism nei huaisen zia leh danglam bik zia sawi pahin Raja Sapa chhan lai video mi thehdarh lar vak tak chu a kawh hmuh tel hlawm a. Kalkhawm te pawn lawmpui nan hlan mawlh mawlh mai. Chumi hnu chuan in lam panin hlawhtling takin a haw ve thei tawh a. A fanu duat Tanvi pawh a pu te angin Luka chu a lo kan ve thei tawh hlauh mai le. Tichuan Colonel Reina'n a fapa thingkung tlawh pahin Vidyai chu a lo thlen ve leh hruai a. A chhan chu Tanvi awm tamna hmun leh a chheh vel a nih vang niin a hnu lawkah Tanvi pawh a sam tanin lo lang ve leh nghal. An rin leh beisei phak loin Tanvi chuan a pheikhawk hrui pawh a lo suih tha thei tawh a. Heta tang hian autism nei te pawh hi mi pangai kan tih te ai mah a, mi pangai leh chungnung zawk an nih theih zia a ti lang tlat mai. Chuvang chuan SSB kha pass chhuah ngei tum a, interview tum ve thu pawh Tanvi chuan a hrilh hlawm a. A nu leh pu te pawn thlawh mai loh chu tih ngaihna an hre lo. Tichuan an major hnenah pawh lawmthu hrilh pahin Interview na tel a tum thu a han hrilh ve leh a, thurawn tha tak a beisei nghal. Chuvang chuan interview na eng zawhna pawh an zawh chein mi rinawm tak i nihna rinawm takin chhang ang che tiin Major chuan thurawn a pe a. A thurawn pek ang chuan interview an neihna Tanvi chuan rinawm takin a hmachhawn zel a. Endiktute hma Zawhna leh chhanna neih nia erawh a nu leh a pu ten kalpuiin pawn an lo nghak a. Tanvi chu Brigadier Rao-a'n a chak lohna lai ber a zawt tlat mai le. Chuvang chuan thil sual leh tha, mi fel leh misual thliar hran a harsa tih thuin Tanvi chuan a chhang a. Ani hmelma te kap hlum turin thu pe ta chei la. I kap ngam ang em? tia an zawh leh chiah chuan khatiang em em thleng thui turah ka la inngai lo hrim hrim tiin A chhang ta. Chutah chiah chuan Indian Army a ṭan hi tih mai mai chi ni hleinem tiin zawhna hrang hrang pawh an zawt zel a. Chuta Tanvi chhanna aṭang chuan Tanvi hi autistic a ni tih an hre thei tawh tlat mai le. Chuvang chuan sipaia a ṭan duh chhan Brigadier chuan a zawt nghal a. An tih ṭhin loh takin Pu Colonel Reina chu koh luh ve a ni ta. Tanvi danglam bik zia leh Indian Army rules dan hre reng chungin eng a ngaih lo dan loh tia zawh a ni a. Chu zawhna chu engtin nge mi suangtuahna leh thil tum te kan dan theih bik ngawt ang? Thlatlem te liam ta khan Tanvi hian luhka pawh kan tha hlei thei loin a pheikhawk hrui tak ngial pawh a suih tha thei lo a. Tunah chuan a theih vek bakah ti hian sipai interview hmachhawn thei a nia. Tin Colonel Reina chuan a chhang nghal. Chuvang chuan sipai tan duh chhan Tanvi chhanna kha Colonel Reina hnenah an hrilh nawn tir leh a. Chu chu a nu leh pa te titina video enna a pa khan Siachena post hmuh ve chak zia a lo sawi tawh vang leh Siachen tlang chhip a India hnam puanzar salute pek a lo ni a. Mahse Siachen tlang a thlen hma a boral tak avangin a pa thil tum chu tihhlawhtlin sak ngei a duh vang a lo ni. Engpawh chu nise Indian Army dan an zawm ngei vangin Tanvi chu Sipaia lak a ni thei dawn lo a, a chhan erawh Tanvi chuan hre chak viau mah se an hrilhfiah ngam lo. Chuvang chuan Tanvi pawh a lungawi lo ta. A pu meuh pawn hma lak sak ngaihna hriat loh vangin a kai chhuak tawp a. Brigadier Rao pawn hetiang dan hi awm lo se ka duh hmasak ber na niang ti hialin sipaia lak a chak zia thawhpui te pawh hrilh a. Tichuan Colonel Rena pawn a tunu chu Siachenah hruai tumin hma la vat a, darkar engemaw zat an tlan hnuah a lehkha pawimawh zawng zawng nen Colonel Raina chuan a tunu Tanvi chu Siachen basement a thlenpui thei hram a, hnam puan zar pawh an salute thei ta. Mahse chu chu Tanvi tan la tawk loin a pan post na tur bana post tlangchhip thlen chho kher duh tlat mai le. Chuvang chuan a pu pawn a retire tawh vangin a hruai thlen theih loh thu tlang takin a hrilh tawp a. Lungawi lo tap lek lek a, hawpui leh men tum lai chuan la haw lo tura thupek an dawng tlat mai le. Chutih rual chuan Brigadier ni mek Pu Josia khan Tanvi sipai tan duh chhan ber lo hre vein a lo thlawk thleng ve vat a. Captain Samar vanga a fanu Tanvi'n hei leh chen lo beih tawhna te chu Indian Army pawn zain a vawikhatna atan an la tih ngai loh. Sipai pawh ni lo, tual chhung mi chu Bana post a hruai phalna pek a nih thu Brigadier Josian a lo hrilh a. Chumi hnu chuan Tanvi pawn a pu chu Colonel Reina tia ko tawh loin khawvel a pu tha berah a ngai thei tawh hlauh mai le. Tichuan Bana post kal turin Tanvi chu sipai dangte anga inthuam ve vek a ngai a. Indian Army te post na hmun sang ber a nih vangin Tanvi pawh a lo infit hle tih chiang mai. Chutia Siachen tlang chhip a Bana post an han thlen chiah chuan an India hnam puan zar ken chu Tanvi'n phun tir a. A pa thlarau nia lang vaki mawi tak pawh lo lang ve lehin salute pek hnu chuan amah hrechiangtute zawng zawngin an lo lawmpui em em tih a lo lang a. Tanvi pawn sipai nih tumna rilru pu tawh loin hlim leh lawm taka coffee dawra thawhna amah ang autism nei Tanvi hming pu ve tho a tawng hlauh a. A hnen atang chuan dreams dang thil tum leh suangtuah thar nei leh tlat mai le. Chu erawh chu kan khawvel chhuahsana planet dang Mars a kal a nia. Tichuan a tawp ta a ni. Hun hman nuam le.